Mithito Kapur by LD Mar Tun rum chu kan thian ho thil ton kan soi ve ange amak lutok hi oi omlo hian zo ko me ka soi hre hiau na midang pon an soi ve tho lom tin karon ta lang ve hrim hrim don ani he thil karon soi tur hi sil chara kan kal tuma ka thil ton ania fawang hun chu kan mang zo ruai ani to thachikari manam tana jinglama phei chuan triau chhum chu azing chuai to mai lungte chu aleng tran chho viau to mai ni kan thian hi pathum kan nia kan pathum chuan silchara zula turin kan kala hemi tuma kan thil ton hi ni kan thil ton han tila keima tonani ber o me bike pahni le scooty pakhatin kan kala jing taka chuakin le lan kan tumani tiffin lian tok takan pai bok ina tanga kan chua hian khuwa chu ala eng manglowa sephir kan thlen chho hian khuwa chu avar de chawani tlan zelin silchar chu kan thlenga a hmuna nuam tok velin kan ina nuam ve takani kumtluanin na kan thoka enge kan ti hlim no bi kang kan tia scooty si ta chuan aleng tok kan da beka pahni ve ve kanak bok kalama chuan duty an lo om ngeya holama chuan chaget kaltlang chu kan huphur hle maya helna om bok si lo kan tlan chho zela an lo chakna chuan kan wan nei siamin kan thian pa lo duty hlok maya kan hallelujah lo chawani kan khiber ver ring maya aruk deuh takin kan thian pa chu chan ve vel om chu kan pe veya ani po chu alom ve khok mai in ngai tak chung chuan kan tlan ho san ta ni duty na mun kan pelta ga chuan kan thoveng to hlom hleya du na kan thile kar thin tlailam dali do na chuan zan lon kan thleng chowa zan lona kan chungte na thingpui te kanin le te a kal le mai chu kan tum motora kan chuang fel vek to ka thian te chun tlan vek to ni ser khana min ong hak don nia ka tia ka thil thei ngil chu ka la zuka ka tlan le tur chu mei che pakhat hian ka hnunglam atang hian miron bethut maya ka phuzok nge ka kalna lam tur te min zota ka soi nuwa chuan ve miron dila ka lo orang khop mai ti sadwar ha ke korutluan dum ha in sni karabun bok bek lian vak lo ak boka ka lo om chu alom ve niang anui deuh sang mai a mel te la chu thaphian ro le ngal zoi muang chun kan tlan chowa ming te kanin zota biak chun wamin atong du siam khop maya achangin miron nek le sal thin te chuan min tlan san dai ma se ka poiti to lowa ser khan kan thlen don haya chun atong tlem so hle maya a chan ka zo chuan I thian te kha ka mungam lo inin mu huna po in bula kom ve du lawania I bai ka hian ka lo thungoi renganga min be mi asuang che ati tarewa ka lu chu ka lo bunghut ringot ser khan kan lu chodon chi kong thlang nam kalwa ta chuan an lo thu khoma ka thian te pani chuan iban reve min lo tia nia ka ti maya tlem kanin le ka bike lam chu kan hoile zau thina ka thian nu chuan milo nui le war thina ka thian te pani chuan enge solam chui hoi che na in watila ikal le te angan tia reivak lo nuwa chon kan kal ve le mai bok anung beratlan ka chu lea e chine na chuan kan rei tiem ka ti chuan rei lo ve iron hoingun lu tuka atia miron nek le sal bok phone number te kanin pe ya an veng te min shilin kaipon ka shil ta ve kani kanin holo hle maya in ponario kan nei tlat maya aizol chu hla takni se ka tiril ru wong mai sakor mui tuai kan thlen chho chuan ifelin ibulo omanuam sia kanga ingu tang chetin ain su deuh tlatin ka hria kan dinga keipon kangai don che lom kan lei muzel don tholom ka tia abianga chuan mi tui chu aron luang chuak triam mai ka khongai angring khop maya ka kuwa beta hmuya chuan ka fo vong mai pangtiluma nei pon ka hrelo a hmui chu a hit deuh thlar maya idam lo chiang mai ka ti chuna lu chu bunghut ngut mai zoi muang chuan kan tlan leya lim takin lo omang che atile sabok se phirlo dona chuan ka thian te pani chun lo tinga iwa han rei thei em
nang hi duain in hnemani mo min tia duain kein hnem dewani ka hmai te kan phi har le mole ka ti ve le maya ka thian te pani chuan nang in ma hruai toro an tia ole ka ti thave maya kal ngal maya ngo ka tia min chang tu chu anom talo nung lam chu ka hoya ka hnunga thureng ka thian nu chu alo to mi alawani chu aming chuan kan kowa ka hoi kol ruai bok ka thian te pani chuan mak min ti in angai na reng an thelawa nang hi ichiang me mo I thai min tia thae ka hnunga hian esikha chuang reng sia zan lo na tang khan karan phur chho dei to lom ka ti ve thung angai na chun hrelo tel mai ser khan bula kan chol lai te khan kan hu bok si lowa tu mai phurom kan hrelo an tia an boi lutuk le angai nan hrelo lutuk chu amak ka tia loading ru adam thalo nen kan thlawan yange toite ka watlan le luk ka tia selechi an tin ka hria chumi thleng chu ka watlan le ma se esimel reng ka mutalowa ka ngai tangoi ngoi mai ni chu angai na hrelo do chuan ka tlan le ringot maya mituite chu anam triam thei karil ruwa kalo suang tua ka thian nu nen kanom dan turte a thlon ta vek mai sia aron chuan tira hlim zia le atong du zia te miron nek sal te khania han phone donin a phone a thatlo thua sei box sia ka thian te bul ka thlen chuan engkim mai chu abula tangin ka soi ta maya an oi chi si lo oi lo ngam big box si lo amak kan ti ni tok mai ni zoi muang chuan kan tlan le dar ko vela in kan thlenga keng ti ma chu tuilo kamu ngal tok maya chutia kamu chu kalo mu hilani che kang chu mu mang kalo ne ya kamu manga chuan e singi mai chu kalo muta alo dang ema ama la khalo cherem mai bok mun nuam dewa kan lo thudu na adam lo chung po khan ahlim lui sham ni hian ka hria kauma betirin asam se niang mai chu kazuta ka kuana abana chuan amit tui chu aron farange aron hole fap thin a mel kanen chuan lo dang to hle maya a he te chu alo du ko vek to hlim takin nomla kei chu miran ngai tu mi aso kamanga nem line min phura ikianga khan ka thla muangani kei chu he khobela hian umreng thei kani to lowa ka kalsan phot mayang chatin na mi chu ching diara azoi ta nok mai ni chu nunna nei lo ti hria takin kamal chunga chuna muzui ta hnuang mai sia karil runal tuk chu min kalsan chu ka tia kalo trap hom mai ni chu chutia ka trap chu kalo trap chu ka niang chu kanu chuan miron awa miron soi nok bok enge ni ta iwan auna save kha imai te po hu ve karon tia kamuna ta chu ka thu chuak lol mai bok kami tuinge thil dang po ka hrelo ka mai chu alo hu zui thei maya ka thowa kein phi fai soka chotlem ka bara kanu hne na chuan mang thalo tak ka man thu ka hrila kei kham chuan kamuli ngal mai ma se kamu hil thei to lowa khuma chuan kalet ringot ka thian nu chungchang ringot ka ngai tua jinglama chuan kalo mu hil ve se ka niang chu kanuin mama tho hune in khoma hun mai don aron tia a thingrim nam deuh chung chuan ka tho ve tham mai in phi fain tu thuan chu kan ei ngal sual ve tilo chuan sunday hi chu kain khom ve deuh zia thina monday ron nia phulo deuin class ka kala choma ka kal pe sha mani chunhulama chuan ka thian nu chuan a phone a siam that to karina wang chuan sei deuh chung chuan ka call nge voi khat na chu ring zo thak maya voi khat chu kan be leya a ring zo le mai don makati nuwa ron pick up shama nutling deuh to hian tungeo ron tia ka hming te soin AC biak them ti te ka zota chunu chongoi tata AC number ani lo mi kati balu tuk tin phone chu dale mai katum kata man trap tia chuan onie tin AC nu chuan AC chu motor accident aboral to thoran soita mai sia ka ham hain ka bing mup thayani ka dingoi renga tong mai na chang po ka shelo esinu bok chuan tunge ni aron tia engkim chu ka soita vek mai ni ani po chon mak chu ti ve khop maya
kan be zo chu ka thun nuk thei mi thi to nge mai chu ka lo phur chu ni sia awayom lo lutuk sok he tiang lam thil hi tong ve to anumangem katia ama kati ma karanta lang ve ni e West Lungdar khokonga thil mu mak tak mai chu bai Benjamin Mar heti hian soi tangal mai la man kum December tha ani takaseta mai lova chumini chuan khatla tangin West Lungdar kholam pan tur chamuang changin kain siama chutia kain siam zo nuwa chuan ina tang chuan tlai lama man molo tak le phur lo zat hian ka chuak ta ka bike te tinungin bike engine ti lumpain cigarette kan zu khomwan nuwa chuan kaltura kain pe nuwa chuan kain khal chuak ta ni heminia hian khuwa chu awot deuh ti mai lo chu khuwa thiangin boruak po chu anuam hle maya bike lama te har sanna le boina em ne lovin tluang takin katlan ve zela atoi zongin soi tamai la khuwa te thata wangin man molo takin katlana katlan muan deuh wang chuan zandar sombor vela khothlen ma atam zok chon shemai thei kong chak lama lungpuk deuh tlan tlang hian kong puya chumi katlan pel che tia chuan putar pakhat samsei hneng hnuang ipte poyak korpo halo kelong ina kalboka puana vengbok karil ru te te chuan chu putaram kal chu abahan hotlai em ve katiril rumai maya abul ka thlen chuan tlan pel mai chu tha ka ti lo wangin atlai deuh to ema wang chuan ka bai ka chuang ve mai tur chon ka som ta min chang mi lowa minin bok hek lo makti tak chung chuan ka som non le shama amang bok chuan min beng khon le lem hlei lowa chutia dulo tlat chutin katlan santa ni minute nga vel katlan ta mo tia chuan ka bike chu thil ri tak phurang mai hena ritin katlan chak tha thei ta tlat lo maya ka bike ka chen lo wanga ngain ngai thalo na nei lem lo chuan bike ka tang chuan chokin meite ka zu khomwang le te ya rei vak lo ka ding ta mo tia chuan ka bike chu na takan namang mai hian atluta thuai mai le ka bike tung ding tura ka hoile chau tia chuan ka beka hian na taka benang mai hian rita chor mai ni chu kongpuya chon bek wa chor chon ka tluta thuai maya man mo do bin ka thowa ka bike po chu ka tung ding fel ta mo tia chuan aral khata tang hian motor light aron eng ta wa mai le chu vele kong thanga hnim chu arita su maya ti chuan motorin ka bularon thlen chuan thilom dan te ka hril hnuwa chuan min tlan masak tira motor chuan khothleng chumin zui ta ni khuwa kan thlen chuan khomi te chuan thasuala thule midang pon an lo ton fo to thumin hrilta patlinga pumpa ti lo chuan ka hlauril ru khop mai chuta tang chuan keima in kazin le to ngai lo hrim ani kha putar min chang du mi lo pa nge kha ni ang ti chu hairuala ni talo hei hi thil thleng tak tak ani e kan khuwa thil thleng mak he thil thleng hi atak tak tong tu soi ka hriat le nia karan soi chhong ve mai do na nge ka voi kha soina tura nia ka thiam lo dewa ni pon min lo thiam sham do nia atak tak ani e kan khuwa hi thingtlang khote ve tak ania atong tu te ming hi ka phua chop do na kan chung nai wayan nia min lo thiam sham do nia voi kha chu kanina puan thui thin chu natna wangina borala athi jana kaule athian nu chu kanina noma chaukalma meilum ai pain radio ngai tha chuti lai chuan in puilama kan khol chu ama chunaron vir thut mai ni chu an hlau khop maya antlan chenga la hemi nuwa hi chuan kan ria chhun zom talawani kon bula hian tuikhur kalkonga heta hian purwa chuan mei chepakhat tuikhur lampan samthla chu akong hnuailam mi lovin atol thadel del chu amuto bok puthang no pui thi jana purwa tho chuan khohar in pialam lam khuang kung hnuaya chumi thi chu dingina muwa mi chu apuna anwa en chianga ma se alokal bo man doni heng te hi tak tak ania a hlo mem em chu ani san lo ma se karon ser ve chawani e ram huai mitmeng tri bayom bai tcn khiang te
pe buzai chu nu fel pa ngai takania kumsang khazakwa somko pasaria tui kuknol pui Tripura rama antlan tum khan telvein Tripura mi tui kuk tho Hindu sakhobia pasala nain hun nenge moti chung chu he sing nunina achop a hlui chu a ring ve nok nok mai ama tang renga in social na neu nei cham chi nia wangin a han in social de point me na an thak sak mai thina ma se a in social jin ta ke ma wang le ana te chu alo zual tak zela wangin a pasal chuan ok chai bol pu thoi ti ra relta ama pibuzain duro te ma se apasal tho chu nialngam chi ni lo ti hrein hre tak chungin ok chai chu an panta ni chutianga hun bin ne ya anin thoi china chuan adam chho chakle maya atoi zong soi tamai la kumin mizoram ron let le thleng khan an lain thoi ta tlau mai pathian tu khat tu thuan nei lai chuan in thoi na tur ar an thlun chu achuak thut maya Nuber cho ilai chal taka chuna lim ta chiam mai le pibuzai hlau mai mi ching chu ameng le ngam talowa pathian mi zong wat ro hei kamen vai chuan ka hnuka chat ngalani mai atita mai le tualopa shuaya tui kok tho hne na pathian thlara waron thlenga pibuzai te in chu kaungai lovina pan ngala trong trai na te nein na satakin beima se pibuzai ko chungaram huai chu anu chuak theilowa Kaushan hautin na satakin an trong trai puya atopa chuan aron ling vele theita shamani ma se chumit meng chu mishing mit mengani to lova ara pom tlat maya aram huai mit mengani kapasal ka se masaberanga ka se zowa khochunga mi zong zong ka se ve kanga ti tambai le chuta tangchon ria pui hian an lo nga ya amit meng chu abial kulmaya amita khap tami lo boka a hoi kwal vel poina mitmu ti chelovin alupum pui chu a her kwal moi mai thina kaushanu pale mitlom ngai ten anria pui zantina zanarei tel tela mengchon tlem tol tol mai thung aniero chu hartiel tiel thung zan khat chu ama chuna phun bul bul maya kapia son putar pakhat mu hil de rauma sopa somud vele kapasal kapase donani atia mishing mi zepa ngai pialama che tan ra pom zual te chu amita khap ngai lova alein abeng kwalia chinga in chunga omteril ru an put mangle in shil ruk cho hre thei ema zurin en tuman ron kalin thununa harina chakem ema tal boile tualai le tual ni mang silovin asam chu apheng em reng ringot mai ni ama tang rengin kaushana mihlim nu hole ama pushwai nge in alo soi towa anun na chu asama hiana betwa wa chau to ni tin September ni somni panga chuana pasalin hetiang sam khui po khui thelo pudrenga chuan tina tan saka asam chu chepzela azai to ber ache charwal chi chuan ajang thal zong na tluwa a nuk chu a chat zoi ta ngalani aram huai na tho hi alo mak thei ngei mai kapi damlai thale amboral nuwa che danmak tunagaron soi tur hi ka thianu ta chung ko thil tonania an minglen khuwa chu ta langlo maila ka to nangin karon da mai donani kapi le kapu hian fa pathuman neya mipa pahni le meichhia pakhatan niya kapa hi au pa bera kapate na dot kani hi ano pang berania anunau thum hian upui pasalan nei vek towa kapa hian in sanga changa kapi le kapu te in kanin pui kom thlang loka kanomani kapa te chung hi chung ko hausa tak chuan ni lowa ma se kapu hi min ren takle pain khol thei takania hei wang po hi ni mana then kha chuan ui kom po antiviau zela kapi hi ton ma tanga puan thui thina niya kan khuwa bi ka ngau chuan puan thuina khol nei ma saber le puan thui thiam ma saber ani hial o me kanin dan hian kanunau chu kan piang kim vek to ke hiu pa ber kania ke phe chuan kim khachiang takin ka hrede vek to ni kapate te no pai ro chu fanau lama anwan duai de nge ni kanin dan hian fan na nei lowa ke aminga an tu mu ma sak ber ni ta chu min duat thei ema
kanin dan tira phe hi chuan kapiten anbula la omri turamin tia wangin hunenge mo chen chu kapite na hian kala omani hunenge mo chen atang khan kapi hian ashriat na hlaudo manile o ti turang hian a om chho tranta atira chuan engwaka kan ngai lova akumalo tamve to nen tar a kan ngai mai thina chungkwa kanom khom deuh lai phei chuan kan hlimpui phian thina ni athil hriat lo thin te hi a hriat nge tur kan ngai thin thil ania an shelo tlat mai thin te hi atilui deuh niangai tu tan chuan angai thei viau ome ni khat chu kapi puan thina bula kauma kapi chuan thil chu athui molmola reivak lawa chuan a khola thil sa chu azota niang chu kabula chuan boi hei min han thil sakte atia keipo chuan thadeu chuan khola chu khol riawa chuan ka thil sakve mai boka ka thil zo chuan kapi chuan thingpui sen min han thite le atilea keipo chuan thatakin tap chaklama chuan ka chho vele ta ni thingpui chu ka thlia ti chuan kapi omna lam chu ka pan thlale ta kapi thingpui ka peturin kapi om dan ka zuk mu chu ka tre chuak ngal thot mai le kapi chuan a khol riau chuna kut chu alo thui tel mi a mi mai ni chu a hun te chu a chuar ve to bok nen zung chal chen don la ya thuya hun chu puan nen chuan alo thui hnan to a thila chu a chuak thadu phian le ngal amala chuan a shelo nge na ti lo ti po hriat lo hian enga ma chuan ngai lova arang lutukin a thil thui lai chu ka ti top tira engma selo chuan mi chu alo en kur mai le ngal ka ti ngai na hlo chu po na ka tlan chuaka puitu tur chu ka bozong taringot mai ni chu tianga mang ang taka ka auta ka chuan relo te a kan then ama papathum ve le nu ho chu anon kal khoma in chunga kalu le nuwa chuan kapi chu kan boi puita akut alo thui tel to te chu kan phel saka magdeu main dokana athi chuak tlingbial pam ho kha lo bo vek maya alo hu ve deuh ti lo chu engma hmu turam lova kapi po chu pa ngai tu na zui le ta ni kan tuam sak nuwa chuan han ngai tu mem emani lo bok nen thenom nu pahni thum ti lo midang ho chuan min trin san le ta ni kanin leng la chhun te chu ka thiamang tok tokin kalo kom ve a kapi berla chu ngoi ngul maya tuber thanglama chona da ka asoi hriat theimang lo hian a phun le sup thin bok chhun lai tak vel ani to ome kapi berangoi reng ta ka chuan kanin leng te chuan min trin san le ta kapi nen chau chunina chuan kanoma ka thla chu amuang lo ruviau mai kapi la chu ala tong mi lowa akha tokin mi chu aron en le zau thin chuti lai chuan kapuram kalaron ho hlau maya ka tho huai mai kapu ha dam deuh nuwa chuan kim chu ka hril ta vek mai ni kapi miran boi pui tu te bula khan ain liam dan chau ka soya ani ho ka chuan intipala an ngai ve maya ma se kapi kha intipal ni lo ti chu ka hre chianga chu mai ba ka apuan thoina do kana thitling alo fai vek mai te kha ama ka te ma wang chuan kapu hne na chun ka thil hria zong mai ba ka ngai dan thleng chuan ka hril fai ta vek mai ni kapu bula chanchin ka soilai te chuan kapi chuna kha tokin miron mel le zau thina amit meng po arum tha lal kho mai tlai lo nia keipo kanin lama chuan ka chuka eirong te kan bola kanu le kapa te na thok po anron ho to kapa bula po chuan chhun lama kapi che dan zong chu ka hril fai kela ti chuan zanria te kanei kham hnuwa chuan kapa ngai chu that thei lo wang chuan kapi te in lam chu kan pan chho ta ni kapi chu tuyem mai hian lo muwa kapate te nu pa le kanu le pa le kapu te chuan ro chuan rel zui ta kapu chuan hei boi pi hi engemaw chen atang khan angai tu na hi pa ngai to zan lo ti kan hria hei hi chu thenom khobeng te panan hretlang to ni thil poilu tuk le za thla ka ni lem lova mi pitar te pon he tianga tar to lama hriatna hlau hi chu an nei ve choka ma se voina boina omdana soiro tarnat na lamani lova boipo khan thudi ka soi nge ni ti chu ka hria ma se kha voi khati na niya anu le je lai nge kan ton kan hre lova
voin lama thil thleng ro kha chu la zep tlang ri taila tha ome voina boipiran boy som tu te po khan intipal ang vekin an langai dona chu wang chuan kan thil hria te hi chu kan zep ri a tha ngatia abak ti theiwa kom lo bok kapi chung chang chu kan du tok ta ni ni thum chung vel chu kapi po chu pa ngai de bin om ve le ta aril ruwe ro chu mi pa ngai thil hria theyang le chin chhia theyang chu a chin chhia thei to lo ti chu kan hriat sa ni wangin keini po chuan han ngai tu dan em kan hrelowa ma se tlai khat ke rong bol zo ka han leng chho chu kapi hian anar pui thum hlim no hruai chu arbo ma lo khunga kongka tang chon kapi chetlalai chu kalo en renga kapi chuan kong ve ti chu hrelowani arno te thum hlim a khung khom zo trep ti a chuan a hoi kwal zuk maya arno te pakhat ala khung ve lo chu mana arbo ma a khung le don mo tia ka en reng lai chuan chuwa no te chu anung chung chuna mom ta muk mai ni chu a thia zui ngal pia pa a mui vela thisen kai te chu tuiti melem e mai hena liak hlup mai bok kamak ti lutuk le hlau lutuk chuan ti tur berle han soi ber tur po ka hrelowa ka hupa lau khur zoi chung chuan kanin lama chuan ka thei to pachak chuan ka tlan hole ta to mai ni in ka thlen chuan ka trap lo chau to ni ka pi chu aron kalang ti ka hlau khop maya kong khar chu wa khar ka tuma kong khar ka khar turin pon lam kanen chi chu ka pi chuan an tul tang chan mi lo en reng maya rang takin kong khar chu ka khar ta ni khuma chuan kain khuwa thin phu de chung chuan kamuta reng maya tual vela thoma om hlek chuan kain siam rema kalo phok ngal hru zel mai hun chu eng tiangin nge kal ka hrelowa rei ve tok tak chu akalin ka hria kan kong khar chu aron kikta kapi ni nge ringin thom chu ka chuai lowa rei vak lawa chuan ka pa o chuan boi aron ti ta hlok maya rang takin khumatang chuan ka zuang thowa man mo takin kong khar chu ka ba honga kapa ka morwal chuan ka ku athlop mai ka trap ngal zoi mai bok kapa chuan angai na chu hriat lo mel kher maya ti chuan ina chuan min lu puya enge ka chunga thleng ti te chu min zota ke chuan lau le khur chungin tlaya kapi om dan chu ka soya amor bok nan kapa kapi khi ama boy ni ka ring lo engemati boy tu amani ka ring tlat ka ti zuya kapa chuangoi renga aril ru chu boy mel kher mai zanria po bar te lo chuan kan chung chuan kapi te na chuan kan chowa khuwa thim to bok nen mania ina ka ngam bok si lo lau chung chuan ka chung te chu ka zui ve le ta ni kapi te in kan thlen chuan kapi chu thuthleng se a hian tu em mai hin lo mu hi la kanu te chuan an choi na vel chu lo ti faya kapa chuan kapu ne na chuan ka thil hril zong chu hril chhong ta vek maya kapu chuan makti mel de hian min ena boi voin tlai chuan pi chu I hmung e amo tia ke chuan ka hmu thu chuan ka chang ve mai bok kapu chuan ipi nen chuan ina kanom lo hrim lo matia kamak ti lutuk chu ka hau mai tlaya khan kapi kha chiang ta khan ka hmu sia kapuin ina anum lo thua soi le bok si thilkal dan vel chu ka hre thiam lo kher maya mitang po chuan an hre thiam bik lo ti chu an mela tang chuan a lang reng mai bok ti thei chu kan nei bok si lo thom chuan kanum ve le tok maya kapi po chu apa ngai le vek to mi chu angai theim e mai bok nen kapuin kapi nena ina nom lo thua sei tang phei ka chuan ka mo nu kha kapi ni karing lo de bok nen chutia piten min ngai tai e mai chu kepo chona tira chuan lauru deuh tho mai la huna kal hret kapi chuan thil dangnam engma ati tak lowa chuan kalo ngai ve tho bok nen kapi nen chuan hun chu kan mang dun le na sa viau to kapu pon kapi chu aveng thong ve deuh nge ni kabul vela chuan eng motiin om ve deuh reng zel bok pangai takin kanom don mo kan ti lai chuan kapu chu nat nei na tlak buak chho tran le ta tlat maya anat na la chu athok chak em mai bok thla po ten ma chuan piak thei mang lawa chang nei ta fo maya ril ru chu boy du kher mai kapu nat na chu thu ran ni sela
anak na zual lai tak thi asual lek lek lai te chuan kapi chu a buai zual so thina har thaim ema sin a biak tlak lo viau zel mai thina a phi cheng maya hria theimang lovina phun maya a chang le kapu ngai tua lek lo chuan an au ta chiam mai thin ne kanu le kapate te nu pa mai ba ka kei chen chuan kan buai tlang thin khop maya zan khat chu zan rei deuh to in leng anom to lo hnuah chuan kapu chu thina luak ta vak maya kapa te ho chu an buai phili ngei mai ke ro chuan kapu chu ka humpuya kapi po kapula chuan a ve kapa te ho eng motia in chunga an chet phili kwal ve lai ke le kapi chau kapu bula kanum lai chuan kapi chuan rangem mai hian chuata kapu luak thisen chu akuzung chal chuna zu khoya midang mu man ma chuan a liak le ta zau mai le ala khide vur mai le ngal ka thau ngala arang mai hian kapa te boilai chu kapan pheya kapi thil ti dan chu ka soi le ta anni po an boi ta kher maya kapi la chu ding vuta po na chuna chuak zui ngal dei mai bok ne kapu luak te kan ti fai zo nu fe a po kapi chuak chu aron lut le ta reng lo maya kapa te ngai tua chuan an zong ta ke po ka kal ve lia kholai thenom in lo la in honga te chuan kan han zon hnuwa po chuan kapi chu kan muta reng lo maya kan beidong in lampana kan ho le in kan thlen tre pa chuan kanarina chuan engemo hanri deuh bur hi kan hria chuti rual deuh tho chuan arpui tok dolak thomin aron chhun zom nga la kapa chuan rang takin arin lam chu apan nga la a thlen don tre pa chuan kapi chu arin atang chun ron chuak ta ni chu akut le lamin ar no te chu alaron hum chiap lo maya ale lama chuan ar no te thi to ala ei zo lo chu aron keng chuak bok chutiamin muchi chu rangem na tlan dai maya pitar tlana tana moi lo khopa chakin ani atlan ni kapa chuan zui nga la thui po ma chuan kapi chu apil bo mana kapa po aron let le to mai ni ina kan luta kapula chuan zialam chu pan thei de lo maya chumi jan po chu kan tlin chu abai se to mang lova kapu bula kan lo thu thap lai chuan pintan atang hian thomaron oma arei vak lova kapi chu fel than hin ron chuaka nichin maya kapi kan hmunen kha chuan an taksa le pian mangte chu inang vek ma se an mi zero chu dang takani kapi ron lan dan chon mi chu a hnem maya amma anel omna zong thin mel kharon puwa kapu bula chuna ron thua aril ru nat melem mai hin ron rapta keini tan po mituilo dan chu thil har takani aril ru ti boi tu bera ro chu kapi hian thisena chak thin nge ama angchi amel pu thisena tui hal kapi angin aroin lan thin ti chu ril ru ti boi tu nia achang chon mi pakhat angan nia achangin kapi le chunu kapi angalang thin chu misang angin anom loi si chumi te chuan ngai tu na ti boya kan van do na la chu akal tluang mai le nga la chumi tu jinglam dali vela chun kapu chuan min boral san ta ni kan tur thiam lo hle maya kapi phe chu trap hlei thelowa atra do na piangin a khong ji mai le ngal thenom khobeng ten in chuan singsa chumini lana chon kapu chu kan thla liam ta ni kapu boral tang chon kapi chu ama aina sa hina lang tara ani tel mai hian mu theina tar boy mai ni mai hian a hriata pona po chuak pe lova in chunga po engma ti hlei thei chuang lo maksak tak taka han chet po nei to ngai lova zantin hian kapi chu kan han men pui thina ani point mi chu ngai ve viau zelani chutia kanom zel nu kapu boral changa thani vel liam nuwa chuan zan khat chu kan chung chuan kapi teina chun kan leng chowa ina kanom lai chuan kanin lampan chuan chak tak ron tlan thom kan thria kan kong khar chu aron hong ngal ruk maya kan khotlang wal pakhat chuan tholop hlop chung hian kapa hena chuan inu veng thlanga ni khuwa hrelovin kong lai atlu aron tia kapa chuan phok fe lo en chung hian hei kanu te chu heta hi mudring hi lo tia chu tlangwalin kanun muchi chu aphu zok mai engma soi tur hrelowa
kapa jok chuan chupa hena chuan tero kanuin munanam chu panila tia an kalta harei fe an thang nuwa kapa chu ram let le thil chin chang chu kan lo zo ta hani chuan khatia kanu tlung tu kha mi pakhat mai ni lowa an thoma thilom khobeng te po an tlan khom ni turani ti chuan tlangwal khan ron tir ta khatia ron kal deuh chau tia khan kanu ni om takan hmu chu tu ma hriat lowin alo bo de mai ni ome ati chuan keini po chuna makan ti kher maya chumi hnuah po chuan mi palinga lain kapi chu hmun hran hran an hmuwa ma se ina chhuah san ngai lo wangin kapi dik tak ni lo ti kan hria an hmu hnu deuh a phei chuan eng he huwa kan ngai du lem lowa an hnu deuh chuan nu then khat chuan an fa te ti thainan kapi hming chu an hmang hial thin ani kapu boral tangkhan kapi hian niamlam hi alapan zel ti the ania chutia akhua in mun sang sanga ama ang takan hmu po chu kan hriat tir lem lowa huna kala kapi po niam chak viau mai mania in thiar tak ngel po thei to me lowa khuma chuan ei tur kan chhop saka azun la ek chu kan thian bok zan kha chu kapi chu azia deuh ni hian alanga a mel po keu deuh na hriat ama po chu atong ve siam pe ma se chu mi hnure lo te a chuna boral zui tamai ni a thazel tura kan ngai lai chu tian kal ta thut mai chu kan lo be se lo thilan ya wangin kan tuar viau maya kan vai mai chuan kan trap vek bok kapi le kapui na kum khat chung min han liam san ta chu chople chil hian in chung ta chu arwak hoi hena hria ta thenom khobeng anon kal khoma in chu an sing sa zui ngala kapi te bongro nei ho chu kanin lama an thiar thangal zung bok chumi zan chu min tlai war puya atu ka kapi po kan thla liam zui chu ni ngal maya kapi te na han ria chu ka du viau na ko harinaria kan tam tham deuh wang chuan kanin lama chuan kariak ta zok khati hun lai khan tun lai anga khor in ria hun bi thlia hi om ve to thoma se atam zok chuan a hun chung ai rei an riak deuh vek thina a thlom ngai zol te phei chu thlani thum ten riak mai zela zan khat chu kanom lo deuh wangin kapi te na chuan ka leng chho pe lowa ka chung te zong chu an leng chho le vek bok choi kham hlima ka mu chu khuwa thim fel or tawng tia chuan ka khumbula ka ri hriata wang chuan kain khuna puan chu ka honga ka hoi chhuwa chuan ka khum kiang nuka kapi puan thrui khol chu a her vir tu hmu turom hau si lo hian alo vir chu ro chur mai ni chu ngoi reng chuan kaina vir satliani lowa puan thuin anti virang chi a hi ni han chol le zo aneya avir le thina kapi chuan miron kan ve ni karing hlawlama chuna thok lowa kapi chu kangai zolem em zo kani are deuh nuwa chuan khol vir po chu are ve le ta kapi hun top don ma thil ton te kangai tua chuan ka khongai em a engwanga thisen han chak thin nge nia nge kha thisen chak thin nu kha kapi ni lo zok ti te kangai tua thina ke yai tongun anom si lo kangai dana chuan kapi ni karing lo bur thina ni hemi jana ka ton bak hi han soi zui tham ka tong talowa anu kumpo liam to nuwa mi soi tangin kapi chuan anina tlangwal khohar ina riak ta hriat turin zan lama thom lo chu thin ni ti chu ka hriat le om chuna niya an soi danin kapi tha chuan zan laya arina arte chu lo khoi rak thina an kongka te chu aron ki khau thin ni om takani ahun lai khan ka hrelo boka tun hnuwa engma kan hriat zui tak lo wangin ngai tha takin tun thleng hian kan la om zel chu ni hi